Aw hei vawiin ni ni sawmpakua April hian hei PYD general in property sub committee kan nei a hei an bungraw tihfai bungraw nawh fai te hei tihfai te an nei mek a hei kan hotute kan assistant secretary nia hei hi chuanin hei hi kan secretary hei hi kan member duhawm tak umm property secretary ni ta a ni a hmel te hi tha nia belhchian dawn chuan hei hi kan PYD kan PYD thalai active member em em a ni bawk a chuan hetah kan kan president chhuak ta. Kan rawngbawltu property treasurer aw ani ta a ni. Chutah vawiinah hian enge min eipui dawn kan hre lo a. Chuan kan sawi zel ang. Hei hi awmpuia a ni a. PYD tlangval lak em em mai a ni bawk a. A lak zia chu kan sawi lo mai ang a tha lo. Chuanin kan president chu tawp ber a. Chuan tuna mi hi kan tih lan mek hi Thansanga a ni a. Ani pawh hi kan PYD tlangval fel em em mahse mut a duh em em a a tunah hian dar sawm a ri tawh a tho a tho a rawn phei nghal ni maw ti tha khawp mai chuan tuna mi hi kan PYD active member ve leh em em pakhat a ni bawk a ani hi aw khuang khuang vuak thiam a ni bawk a keyboard tak hi chu la ti lo deuh a chuan hei hi ah kan a hmel a body tang reng reng pawh hian president hmel hi pu ve reng reng a hei Mister President kan PYD ka voice hi lang ang em a ka kan PYD president tha tak mai a ni a lam rau lam lam lampangah pawh rau a. Vawiinah hian hnatlang kan nei mek a ni chuan keimah hi camera man ka ni rin a ni vawiin tan chuan behind the scene ah hian thil tam tak ka ti ve ania thingpui an lum mek a inchhung lampangah aw hei kan thingpui in tur te kan chhuang mek a chuanin hei vawiin a kan mess tur ania vawiin hian sa nei te pawh chak awm viau a amaherawh chu tihian a nuam ve mai mai kan tia chuan ei khawm ve mai mai dawn a ni chuanin hei tian kan PYD nula lampang te hi an lo la thleng lo a a rawn thleng thuai a rawn thleng thuai ang khua aw saw e saw kan zoom ang. Saw saw kan PYD kan PYD vice pre vice vice finance ania aw PYD nula dang a rawn hruai kan ring a rawn hruai lo tlat mai ni chuan vawiin hi hei nia chawhma lam dar kua bawr vel khan ruah te kha sur cher cher a mahse hei khaw nuam tak hnuaiah. A tlak an nei ni. Khawlum si lo, khawvawt lutuk si lo. Aw tuna lo kal mek saw Sawmpuia a nia. A rawn nawt ve a nawt chak khawp ang nawt fai chak khawp ang. Ruathlua lo kal mek bawk e PYD kan li lam tu thiam. Aw hei tunah hian dar khat vel a ni a tichuan chaw an fak dawn tan chiah a ni helai a chhung lamah hian dal leh sangha tin vel te an siam a. Chhung lamah chaw leh dal vel te an eng a thenin chaw an fun a tichuan helaiah hian kan rawng ina kan chhinchhiah a ni a helaiah hian hei tichuan thenkhat kan chhinchhiah zo tawh a kan dah tha tawh a ni then chu. Helai mi an treasure a ni chin kha camera man atanga a rawn lang ve. Ta rih lo a. Eh ka secretary pawh bar hlin puk puk khup mai hei. Mai hian hei dal ang pui teuh tur aw. Dal leh sangha ṭin siam an siam a refreshment ah. Chuan helai hi vawiina kan hnathawh ho thenkhat a ni a aw an nawt fai khawp mai hei tichuan hei kan bucket te pawh kan chhinchhiah a kohhran property vawinia hian ah kan chingfel te nawh fai te chhinchhiah te kan hna a ni a property sub committee in a min beisei angin ah kan kohhran ina kan bungraw neih ang ang te kan han chhinchhiah fel fai a tin nawh fai ngai te kan nawt fai a tiang chuan vawinia P Y D te hnatlanna hun kan han nei a hnatlang hi thenkhat hi kan haw leh tawh a then rawn kal thar te kan awm leh tiang khan avangin engzat chiah nge hnatlang kan la hre rih lova nakinah hnatlang zat te pawh la hriat theih turah te pawh ngai ila tha ang e aw a ei teuh tur aw mahni hnatlang zawng zawng te mahni hnatul leh pawimawh kalsan a hnatlang a rawn thawk chhuak zawng zawng te chungah a lawm thu P Y D te chuan kan sawi tak meuh meuh a ni aw kha kha vawiin kan video cover theih chin chu ni phawt ta se la tha ang e.